ole ngai thatu te che bai le vek ule ka thon thu chiar in lo ngai thlak thina wangin lom thu ka chil chewa ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak vele ula ka thon thu te hi inrem chan dan angin min lo share sak vele turin ka ngen bok chewani tun chuma chuan unau pahni chanchin ngai nom le zirtir nei tha em kalo soidona in lo hlok pui nge kadu in ka be se ani man lai hian unau pahni hi an oma van duai thlak takin no pangte an ni lain an nu le pa te chuan an lo boral san tu ani an unau chuan om dun lovin in hnai te a chuan an kho sa sang ve a upa jok remi chu aril ru a thalo hle a adu amin a fing phakar hle ani chuba ka a thatche ema engnama thope reng anei lova chu wangin ar thei tel mai ani ama anglo takin a in bulchi a cheng anaw julia I ero chu mei che felle taima em ani thunga a thorim awangin a uremi ai chuan a hausa jok dai ani chumi hun lai chuan an kho a chuan khuwa a kheng na sa hle a an kho bula luite chu akang chat vek mai ani chumi awang chuan an khuwa chuan har satna an tok na sa hle a tui in tur kham khop an nei lo chu thushan an bule thlai te chom na tur tui ber a lo wangin ei tura po har satna an tok na sa hle a ani telin an ri thei zwal tel mai ani juliai chuan an khomi har sa tak te chu a khongai hle a an hne na chuan ei tur ani ang te asem thina a thei to pin midang te chu a chan pui thina ni chumi awang chuan mi zong chuan juliai chu an ngai na in an ngai sang hle ani a unau nu chu a hausak bik awang le mi ngai nat a hlo awangin remi chuan anaw juliai chu a thik hle a anawin mi te hne na ei tur asim lai chu alo thli renga ama angni ve chu a chakin adin mun chu a ot hle a ajil ru chuan a fair lovin a om lo tak zetani ani so a hausak em lain ke vela hi kari thei tel mai chi a engtin nge poisa hi anga em thei bik le engpo chu ni se ruwa man na thata ka siam anga yani ti in angai to a chumini la chuan julia I ina chuan avakal tangala anaw bula chuan fel om takin lem achang der velani julia I chuan a u chu alo dong sung thale a zanria kilpuya a u chu alo som ngal zunga a thei to pandu sakin alo duat hle ani ti chuan an unau chuan chu an ei dun ta a remi chuan julia hne na chuan julia ishat angin kan khwa hian khokhenga wangin har satna kan tok na sa hle a keima ngei po hi ka poisa nei hi atlem tham to hle ani chu wangin sum don na bul ka chan theinan min pui mai ta che khongai takin I poisa min puk tir theyangem tle ma ka din mun azia vele I poisa chu karul le ve kang che ti in ashil ta ani juliai chuan a u hne na chuan awa thadon ve sum don na bul I chan don ani chuan nangma po hi in siam that ve deu angai don ani ole min lo zuiro bazara iwakal dunang ati a ti chuan an unau chuan bazara an kal dun ta a bungroman tau tak te chu an leya juliai kara chuan an da lu chela an du tok an le hnu chuan an ho dun le ta ani an khwa an thleng chep to tia chuan kham sang tak bul chu an thleng ta a remi chuan arwa man na anga ati theinan hun rem chang alo mel ran mai ani ti chuan remi chuan julia I hne na chuan julia ka chaw tu mai kan chu lok do na mi niang ati a julia chuan a u chu rin hlel na chang pu ashimi alawa a u hne na chuan ole a thalum
Relo te chu chol zokila kan kal le thuai don nia atita ani ti chuan kham sang tak omna bula chuan an chol ta a kham ko wa chuan Juliai chu adinga a hoi kwal vela a unaunu nge chuan atina duang ti chu aring phami alawa ngai thatakin kham ko tlang atang chuan ram hnuaya thingmoi tak tak te chu athli reng mai ani chutia a injin lo lai tak chuan a unaunu sual tak remi chuan Juliai chu kham sang taka chuan anam thlata dai mai ani anaw nge chunga thilra phlak tak ati hnu po in remi chuan shom ti na po ane chuang lawa aro thil ne sak adu wang chawin anaw ti hlum mai chu poiti na anemi alawani ti chuan anaw chu athinge ya ngain remi chuan inlam apanta a Julia ina chuan a inthiar lutta ani remi chuan mi te hmuwa chuan poiti om tak le lungai mel min lem achang der vela mi te hne na chuan kanaw ne chun chuan min thi santa o kawan leina tak em tu na tang chuan a u ka ni na angin a in le a thil nei te hi kalau en kol mai angai do na ni hi atia ril runat me takin a chap der ta ani kham sang taka anam thlak nu ka chuan remi chuan anaw chu adam chhuat thei aring mi alawa ma se van nei thlak takin Juliai kha a u in kha ma anam thlak nu khan a hnuaya thingbuk taka chuan atla fu hlau maya makdeu main a ketliak ti lo chu atak sadang aso na lo hlau mayani a u naw nu nge in a chunga thilra phlak tak ati du mai chu Juliai chuan mak ati hle a ril ru ana in a thong tak zet ani Juliai chu ama chau chuan a tong mul mula ka chunga hian hetiang tak hian anun ro ngang ti karing phangai lawa engtin nge ati the jok le oi po a har sa hial jok ani tuna chuan ama awangin ke bai kaloni phata ni hi ma se aduang hian ka tir theilawani thi thei kanilo tiang hol chung po in ka kal thei mayang helai hmuna tang hian kal chua dan tur ka zunanga yani ati a asoi ang chuan Juliai chuan beidon mai chu atum hau lawa tiang hol chungin chua na tur kong chu azong ta ani akitlia ka wang chuan akal sot lo hle a ram hnuai a chua san thei ma chuan khuwa chu athim don tamaya ama po chu achaw em mayani ti chuan Juliai chu akal zel thei talawa akena awang le a chaw tong khong awangin lungpui bula chuan atluta hnuk maya ni khoshelovin a omzuita ani Julia i alo har chua le meu chuan zanlai alo ni der to a Juliai chuan abul vel chu a han en kwal vela chumilai tak chuan thom a she thut maya a han ngai thlachiang dewa chongri ni in a sia a tu tenge an ni sia tumin thom dim takin ava en ruta ani athil mu chuan Julia chu a thong hle a goblin pani hlim taka an lo ti dun chu awa muta a anni ero chuan Julia chu a omve ani ti an shemia alawani ti chuan Julia chuan an tong chu angai thlata a pakhat jok chuan a chiam pa hne na chuan buai viau thin ma ila jam hnuaya hian thil hlutak mu chua tumin ni tin ka zong reng thin ani nang enge din hun thil mu chua tharte ineyem ti in a chiam pa chu azota a chiam pa chuan engwangin nge ka nei lo bi kang thuruk thadeu mai ka she chuaka kan thil mu chua te chu kanin shilton do na mi niang ti in alo sei ve boka pakhat jok chuan a thangu tang chu ani chuan kan sei ma sang nge ange kan din na bulami thingkung upato tak hian magic thil ti theina ani ti hi ilo she ve to thinem na zong ti dam theina ani ani tu po hliam ne apiang chu anasa emo anep deuh po ni se atidam thei veka thing na khe chial samin
hliama chuan bel tur ani a ahma ang che in alo dam thavar to mai don ani ti in a soita a thiam pa chuan kalo la she ve mi a hleinem a beng war thlak hle mai tuna chuan kan lo in hliam pal ani pu in a thlamwan thlak to e he thing hi kan pan thuayanga kan hliam te chu chople chilin adam ngal don ani a avan chadon tak em alo ti a pakhat jok chuan nichia e mole tuna chuan ithuruk shia chu min shilve to ro le atita ani a thiam pa chuan tlang hnuaya khuwa kha isia em chu khuwa chuan mitam tak an chenga an khuwa chuan hunjei tak khuwa a khen tu awangin har satna an top na sa hle ani tlang chi pa le hnuaya khian tui tam tak a oma amai ro chu rangka chak omna thingrem lian em in tui lo chuak tur chu adang tlata chu wangin tui chu alwang chuak theilawani mi tu emo in rangka chak thingrem chu alai chuak ani chuan tui chu alwang chuak anga a hnuaya luya chuan alwang lut mai don ani chutiang chuan an ti ani chuan tui an hiang nar mai ba ka rangka chak tam tak an nei bok don ani ma se chu thu chu engtin nge khuwa ami te chuan an hria te lulang chulai hmuna rangka chak chu keima ngei po hian kalo la fo to thina akiam thei chuang mi alawa nangpo in rangka chak chu hi imamo ve ani chuan I han la ve mai don nia ma se hemi jong chang hi tu ma kala shin ngai mi alawa nang ma chau ka shil chi ani hi chu wangin tu ma hne na isoi tur ani lo ati a pakhat jok chuan kalom lu to ke thiam pa ingil nei tak zet ani ithil min shil chu tu hne na ma ka soi mi alawang alo ti a khuwa awar ve le chuan goblin panhi chu an bo le ta ani lung phe na tangin juliai chuan an thu soi chu alongai thlarenga an soi jong jong chu a sheve kani an kalsun ve le chuan magic thing omna a chuan juliai chu akal pheilo lawa thingkung hnuaya chuan adinga a hna chu lovin a thial soma a kenala ya chuan a belta ani chu ve le chuan thil mak tak alo thlengta a ketliak chu alo dam ngal vek mai ani juliai chu alom hle a ama chuan a chung mol mola kavan lom tak em ka ke chu adam tak tak mai ka ti tuna chuan thuruk pahni na kha ka boy pui le ngal angai ani tlang hnuaya mi tui chu luya kalwan chhuah tir thei ani chuan kan khuwa in har satna kan to me khi ka ti top thei don ti na ani a har sa don ma se ka ti ngei don ani ati a ti chuan atum dan ang chuan tlanga chuan alon chhota a tlang chhip a han thlen chuan lunglian tak chu a han mungala abul maya chuan leilai na hnu ma tharlam tak alo om bokani juliai chuan thil omzia chu a shi thiam hala chulai mun nge chu goblin ten tui tam tak omna ni a an soi chu ani ti aring hala man mo takin le chu a haita ani reivak lawa chuan rangka chakda na thingrem chu alo langa chu thingrem chu alak sun ve le chuan tui tam tak chu alo chik chuak puat mai ani ti chuan tui tam em mai chu alwang ta huaw maya lui tui kang chat vek tua chuan alwang dum mai ani khomi te chuan tui luang chu an lo muthuaya an hlim em maya tui choi turin an tlan ngal suaw mai ani juliai po chu arang ka chak thingrem chu pom chungin in lampanin a ho ve ta a achunga a u thil ti te chu angai tu aneuwa ajil ru chuan ka unaunu hian min ti nat po she lovin ka ro zong min nei sak adua ma se chuti chung po in ka u anim yaw chi a alaka hian phuba la ka du lawani chu wangin ka ngai damanga mi thazo ka ni theinan ka fui don ani ti in angai tu a in chunga a han lu chuan a unaunu remi chuan thingpui alo in me ka julia I a mu chuan
mak alo ti ema remi chuan Julia hne na chuan nilo Julia chu athi tu ani nang hi chu ama ani lovin tharau in nge yang phuba la turin ilo kalem ni nilo khongai takin mingkal san sham te alo ti a Julia chu a hlau mai ani Julia chuan remi hne na chuan tharau kan ni hle ni Julia nge kha kani kala thilawa kala dam chalhe pokani ka chungai thil ti awang khan ka holu tuk chi a ma se ngai dam che ka duwa I in siam that theinan hun cha pek che ka du ani mingil nei tak ni tumla taima tak a hna thokin thil sual tak ti le to ngai suang che ti in a shilta ani remi chuan thil zia chu a shi thiam ta a unaunu ma a chuan a ching chi a hne na chuan Julia ka sual zia ka in mu chuak ta khongai takin min ngai dam sham ro o chuan makati hle mai khama changa itlak nu khan engtin nge iladam chua the jok ati a Julia chuan a u hne na chuan a chunga thil thleng le a hmu le sia jong jong te chu a shil ta vek mai ani remi chuan Julia thu choi chu ngun takin alo ngai thla a mak ati in oi harsa ati hle a ma che rang ka chak thing rem a hmu nu chuan Julia chuan do ta sei lawani ti a shita ani rang ka chak tam tak a hmu nu chuan remi chuan a hlau na chu a the ngil veka duam na le o na in a ril ru chu alwa khat le ta a anaw ang chuan rang ka chak tam tak nei ve adu ta a goblin te hne na tang chuan thuruk thatak a siat ve a be se a Julia in goblin panhi te a hmu na hmuna chuan kalve atum ta ani atuka chuan remi chu akal chuak ta a Julia in a soina hmun chu awa zong muthwaya chumi awang chuan remi chu a hlim hle ani ti chuan Julia I soi a sia tang chuan lungpui phena chuan a biru ve ta a goblin te local hun chu alo ngak taran mai ani zanlai alo ni chuan goblin panhi te chu an lo lang ta a pakhat jok chuan a thian pa hne na chuan mi tu emo in kan thuru kha an lo she ve a rang ka chak na thing rem bo kha ala da yani chu ba ka khwa mi te po khan tui du to ka man tur an nei ta bokani ti in asoya a thiam pa chuan he thil ti tu hi ka shi chua ka ni chuan a thil ti man hi ka mu tir ngei don ani ti in alo soi ve boka an thu soi chu a shiat ve le chuan remi chu a hlau thong hle a ril ru chuan thil dan hi a thadon lo tlat mai heng goblin panhi te hi a hma a in an fim khur don ani hi thuruk an soi hun chu ka ngak theilawang in thiar filim watila a thazo kang ti in angai to a hlau thon awang chuan thom asiam palta a chu goblin panhi te chuan an lo she fu hlau mai ani pakhat jok chuan a thiam pa chu a shil ru sar sara kan bul na ya hian mi tu emo an biru ani rang ka chakla tu po kha ama chu an nge yang kan man theinan engma shilawangin omila kan ti der don nia ati a ti chuan a thiam pa chu ring takin a bele ta a lungai ma ta che thiam pa tlang chi pa chuan rang ka chak thing rem dang ala thawalum pakhat jok chuan ani tak takem ani chuan khoilai taka nge a uma ti in alo zota a thiam pa chuan tlang chi pa thingrau hnuaya khan a umani ka soi ang chuan han zongla I munge nge yang ti in a soita ani remi chuan goblin te thu soi chu alo ngai thlarenga ti fu a in ti in a phur ta hle a goblin te an kalbo ve le chuan rang ka chak na hmun chu zong muturin akal ve ta ngalani ti chuan tlanga chuan remi chu alon chhota a goblin ten an soi ange chuan thingrau chu a han hmu a hlim hle a phur takin le chu a hai ta sau mai ani reilo te a chuan thingrem chu a hai chuak ve ta a hlim takin thingrem chu a han honga
ma se abe se lo ang takin thingrem chu alo ruak vek maya rangka chak chu alo ummia alovani chu chuan jemi chu ati be dong hle a shilhai taka a umlai chuan goblin pahnih te kha abula chuan anlo lang thut mayani goblin te chuan jemi hne na chuan nangma hi inimo kan thuruk lo ngai thla a kan rangka chak rubo tu chu ithil ti man hi kan hmu tir don chi ani anti a jemi chuan nilo keima hi kan ni hlei nim ka thu soi hi o isham ro u in rangka chak ru tu chu keima nilovin kanau zo kalom ti in goblin te hne na chuan a soita ani ma se goblin pahnih te chuan a thu soi chu an lo oi sak hau lo maya jemi hne na chuan I unaunu ngei po I pu du le zel ani mo mi sual tak ini ngei don hi anti a jemi chuan an khongai na ngen chiam ma se goblin te chuan an ngai dam du lova jemi chu an soi sata shep mayani chu ta tang chuan jemi chu ajil ru abuai ta a mi a alo chang ta a khola ya te chuan alam vak vak mayani ti chuan akal bo ta a tu man a umna chin po an she talovani jemi chuan asual man chu mu in nun she tak a man a chul ta a julia I ero chu ngilnei tak ani awangin anun atluang em zela a ho satel tel boka ama chu a in ngai tlomin midang te chan pui chu nuam ati hle a khua mi te hne na chuan arang ka chak te chu asem china mi re thei tak tak ten eizon na bul an chan ve thei nan a chan pui bok china ni chu tiang chuan julia chuan hlim takin a hun a hmang china mi te chuan an ngai na in an za em mayani